Chanchin tha Johana ziak bung khatna nunna thu a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chu mi chu a tirin Pathian hnenah a awm, engkim a zaiin ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Amahah chuan nunna a awm, chu nunna chu mihringte enna a ni a, eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo. Pathian tirh mi pakhat a lo awm a, a hming chu Johana a ni. Chu mi chu hriattir turin a lo kal a, eng thu chu hriattir turin amah avanga mi zawng zawngin an rinna turin a ni chu eng chu a ni lo. A ni chu eng chu A ni lo, eng thu chu hriattir tura lo kal a ni zawk e. Eng tak mitin ti eng thin kha a awm a, khawvelah a lo kal mek a ni. Ani chu khawvelah a awm, khawvel ama siam a ni. Khawvelin amah a hre si lo. Ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo. Nimahsela, amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe. A hming ringtute chu. Chung mite chu thisen hrin an ni lo va, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo. Mipa duhzawng pawha hrin an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Tin, thu chu tisa a lo chang a, kan zingah a awm ta a. Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu. Khawngaih leh thu takin a khat. Johanan a thu a hriattir a, a au a, Ka hnunga mi zui tur khan mi lehkhalh tawh a ni. Ka hma awm tawh reng a nih avangin, tia a thu a thu ka sawi kha amah hi a ni a ti a a famkimna chu kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen dan thu Mosian a pe khawngaihna leh thutak Isua Krista avangin a lo awm tuman englai mahin Pathian an hmu lo. A fapa mal neih pa ang chhunga awm ngei khan a chanchin a hril tawh a ni, Baptistu Johana thu hrilh. Tin, Juda ten tu nge i nih tia zawt tura Jerusalem khua ta a hnena puithiamte leh Levia chi a mite an tirh lai khan heng hi Johana thu lo hriattir chu a ni. Tang lovin a inpuang a, Krista chu ka ni lo ve, tiin a inpuang a. Tin, anni chuan a hnenah, Tu nge i nih le? Elija i ni em? an ti a, an zawt a. Tin, ani chuan, Ka ni lo ve, a ti a. Zawlnei kha i ni em? an ti a. Tin, ani chuan, Ni lo ve, a ti a, a chhang a. Tin, anni chuan a hnenah, A nih leh tu nge i nih? Min tirtu min tirtute kan chhan theih nan min hrilh ta che, i chanchin reng Enge i sawi dawn? an ti a. Tin ani chuan, Lalpa kalkawng ti rual rawh u, tia thlalera autu aw ka ni, Zawlnei Isaia sawi ang khan a ti a. An mi tirh te chu Farisai te hnena mi an ni a. Tin, anni chuan a hnenah, Krista tal, Elija tal, Zawlnei tal chu i nih si loh chuan engati nge i baptist thin le? an ti a, an zawt leh a. Tin, Johanan an hnenah, Keiin tuin ka baptist thin, in zingah mi pakhat inhriat loh a ding a ni. Ani chu ka hnua lo kal tur chu a ni a, a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo ve, a ti a, a chhang a. Chung thil chu Jordan rala Bethany khuaah Johana baptist-naah khan an ti a ni. Pathian biram no. Tin, a tukah chuan Johanan Isua a hnenah a lo kal dawnin a hmu a, tin a sawi a, En teh u, Pathian biram no khawvel sual kalpuitu tur saw. Sawmi saw a ni, mi pakhat mi leh khalh khan mi zui dawn, ka hma awm sa reng a ni, ka ti a kha. Amah chu ka lo hre si lo. Nimahsela, Israel ten amah an hriat theih nan tuia baptis-in ka lo kal a ni, a ti a. Tin, Johanan a thu a hriattir a, a sawi a, Thlarau chu thu ro angin van atangin chhuk ka hmu a, a chungah a fu reng a, amah chu ka hre si lo va. Nimahsela, tuia baptist tura mi tirtu khan ka hnenah, Tu chungah pawh thlarau zuk fu a, a chunga awm reng i hmu apiang, amah chu thlarau thianghlima baptist tu tur chu a ni ang, mi ti a, chu chu ka hmu tawh a, he mi hi Pathian Fapa a ni tih ka hriattir tawh, a ti a. Isua zirtir hmasa te. Tin, a tuk leh ah Johana a ding a, zirtir te pahnih nen. Tin, Isua vei vak lai a en a, En teh u, Pathian beram no saw, a ti a. Tin, a zirtir te pahnih chuan a thusawi chu an hria a, Isua an zui ta a. Tin, Isua chu a hawi a, an rawn zui a hmu a, an hnenah, Enge in zawn? a ti a. Tin, anni chuan, Rabbi, chu chu zirtirtu tihna a ni. Khawiah nge i awm? an ti a. Anin an hnenah, Lo kal ula, in hmu ang, a ti a. Chutichuan an kal a, a awmna chu an hmu a. Chumi ni chuan a hnenah an awm reng a, zanriah chhum hun lai a ni a. Johana thusawi chu hria a, Isua zuitute pahnih chu A pakhat zawk chu Andria, Simona Petera unau a ni. Ani chuan a hmasa berin ama unau Simona a hmu a, a hnenah, Messia kan hmu ta, a ti a, chu chu Krista tihna a ni. Tichuan, Isua hnenah a rawn hruai a, Isua'n ani chu a lo en a, Johana fapa Simona i ni, Kifa an vuang che, a ti a, chu chu Petera tihna a ni. Philipa Philipa leh Nathanaela koh. Tin a tukah chuan Isua chuan Galili rama kal a tum a, Philipa a hmu a, a hnenah mi zui rawh a ti a. Philipa chu Bethsaida khua mi a ni a ni. Chu chu Andria leh Petera awmna khua bawk a ni. Philipa chuan Nathanaela a hmu a, a hnenah a chanchin Mosian dan lehkhabua a ziak leh Zawlnei ten an ziak kha amah chu kan hmu ta, Nazareth Isua, Josefa fapa chu a ti a. Tin, Nathanaela chuan a hnenah, Nazareth khuaah thil tha a chhuak thei em ni? a ti a. Philipa chuan a hnenah, Lo kal la, en rawh, a ti a. Isua'n Nathanaela a hnena lo kal dawnin a hmu a, a chanchin a lo sawi a, En teh u, Israel mi tak ngamthlemna reng nei lo saw, a ti a. Nathanaela chuan a hnenah, Nangin engtin nge mi hriat? a ti a. Isuan a hnenah, Philipa'n a koh hma che a, theipui bula i awm lai khan ka hmu che asin, a ti a. A chhang a. Nathanaela'n a hnenah, Rabbi, Pathian fapa i ni, Israel te lal ber i nih hi, tiin a chhang a. Isuan a hnenah, Theipui bulah ka hmu che asin, i hnena ka tih avangin i ring a ni maw? Heng aia thil ropui zawk hi i la hmu ang, a ti a, a chhang a. Tin Isua vekin a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u, van inhawngah Pathian van tirhkohte mihring fapa chungah hian chhuk leh chho in la hmu ang, a ti a. Bung hnihna. Kana khua inneihna. Tin, ni thum niah Galili rama Kana khua lawi chaw a awm a, chutah chuan Isua nu a awm. Isua leh a zirtirte pawh lawi chaw eiah an sawm a. Tin, uainin a daih ta lo va, Isua nu chuan a hnenah, Uain an tlachham ta e, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Hmeichhia, nanga mi lo hriatsak tur eng nge awm? Ka hun a la thleng lo ve, a ti a. Tin, a nu chuan rawngbawltute hnenah, In hnena a sawi apiang chu ti zel ang che u, a ti a. Tin, Juda-te silfai dan angin lung tuibel paruk buk sawmli hmun hnih emaw, hmun thum emaw leng theuh chutah chuan an hung a. Tin, Isua'n an hnenah, Tui belah te tui tikhat rawh u, a ti a. Tin, a rawng rualin an tikhat theuh a. Tin, an hnenah, Tunah thal ula ruaiṭheh fatu hnenah kalpui rawh u, a ti a. Tin, an kalpui ta a. Tin, ruaiṭheh fatu chuan tui uaina lo chang ta chu a tem a, a chhuahna chin a hre lo va. Tui thal rawngbawltute erawh chuan an hria a, nupui nei tura chu a ko ta a. A hnenah, Mitinin a tirah uaiin tha an dah chhuak thin. Tin, a tam deuh an inhnuin a tha lo deuh chu an dah chhuak thin. Nang zawngin tun thlengin uaiin tha i la vawn hi, a ti a. Isua'n he a chhinchhiahna tih tan tirhna hi Galili rama Kana khua chuan a ti a, a ropui zia a lantir ta a. Tin, a zirtirte chuan ani chu an ring a. Tin, chu mi hnuah chuan Kapernaum khua a zuk kal a, amah leh a nu nen, a unaute nen, a zirtirte nen chutah chuan ni rei lo te an awm a. Isua'n temple a tlawh. Tin, Juda te kal hlen kut a hnai tawh a, Isua chu Jerusalem khuaah a han kal a. Tin, Pathian biakina sebawng te, beram te, thu ro zuartu ho leh tangka thlengtu ho thu a hmu a. Tin, hruihrualin vuakna a siam a, beram leh sebawng chu a zaiin Pathian biakin atang chuan a hnawt chhuak a, tangka thlengtute tangka chu a leih bua a, an dawhkan te a nam thluk sak bawk a. Tin, thu ro zuartute hnenah chuan Heng thil hi heta tangin kalpui rawh u, ka pa in sumdawnna inah siam suh u, a ti a. Tin, i ina ka thahnem ngaihna in mi ei zo vang tih ziak a ni tih a zirtirte chuan an hre leh ta a. Chuti chuan Juda tenna hnenah, Heng thil i tih hi chhinchhiahna enge min hmuh tir theih? an ti a, an chhang a. Isua'n an hnenah, He in hi tichhia u lang, ni thum chhungin ka tung ding leh ang, a ti a, a chhang a. Tin, Judate chuan, He in hi kum 40 leh kum ruk sak a ni. Nangin ni thum chhungin i tung ding ang maw? an ti a. Nimahsela, a taksa in thu sawi a lo ni zawk si. Chuvangin, mitthi zing ata a thaw leiin chu mi thu chu a sawi tawh tih a zirtir ten an hre leh ta. Tin, Pathian lehkha thu leh Isua thusawi chu an ring ta a. Isua'n mihring thinlung a hria. Tin, Kalhlen kuta Jerusalem khua a awm lai chuan a thil mak tih te an hmu a, mi tam takin a hming an ring ta a. Nimahsela, Isua chu an lakah a ngam pa lo. Mi zawng zawng a hriat a, mihring thu mihring thu tuma hrilhfiah a ngaih loh avangin amahin mihring chu chhunga awm apiang chu a hre si a. Bungthumna, Isua leh Nikodema. Tin, Farisaite zinga mi a hming Nikodema, Juda te hotu pakhat a awm. Chu mi chu zanah Isua hnenah a lo kal a, a hnenah, Rabbi, Pathian hnen ata zirtirtu a lo kal i ni tih kan hria. Pathian an chunga a awm loh chuan heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lovang, a ti a. Tin, Isuan a chhang a, a hnenah, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lovang, a ti a. Nikodema'n a hnenah, Mi a tar hnuin engtin nge a pian thei ang? A nu pumah vawihnih lutin a piang thei em ni? a ti a. Isuan a chhang a, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang. Tisa piang apiang tisa a ni, thlarau apiang apiang thlarau a ni. I piang thar tur ka tih che hi mak ti suh. Thli khawiah pawh a duh duhin a tleh thin a ri i hria e. Nimahsela khawi atanga lo kal nge, khawiah nge a kal dawn tih pawh i hre si lo. Tu pawh thlarau apiang chu Thlarau apiang chu chutiangin an awm, a ti a. Tin, Nikodema'n a chhang a, a hnenah, Chung thil chu engtin nge a awm thei ang? a ti a. Isua'n a chhang a, a hnenah, Israel-te zirtirtu i ni si a, chung chu i hre lo maw? Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che. Keinin kan hriat chu kan sawi thin, kan hmuh chu kan hriattir thin. Nimahsela, kan thu hriattir in awih si thin lo. Khawvela thil ka hrilh che umah awih lo che u a, Vana thil hrilh che ula engtin nge in awi ang? Vanah tumah an lawn ngai lo. Van atanga lo chhuk a chauh lo hi chu mihring fapa vana awm hi. Tin, Mosia'n thlalerah rul a khai kan ang khan mihring fapa hi khai kanin a awm bawk tur a ni. Tupawh amah ring apiangin Amah avanga chatuana nunna an neihna turin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tupawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an nei zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Tu pawh amah ring chu thiam lovin an awm lovang. Tu pawh ring lo chu tuna pangin thiam lovin an awm. Pathian fapa mal neih hming an rin loh avangin hei hi thiam lohna a ni. Eng khawvelah a lo kal a, nimahsela miten eng aiin thim an duh zawk. An thil tih te a sual avangin tu pawh thil sual tih apiangin eng an haw thin. Engah pawh an lo kal lo. Chuti lo chuan an thil tih te a lang ang. Amaherawh chu tu pawh thil dik tih apiang an thil tih te Pathian avanga ti an ni tih a lan nan engah an lo kal thin a ti a. Isua leh Baptistu Johana. Chung hnuah chuan Isua chu a zirtirte nen Judai ramah an kal a, chutah chuan Isua an hnenah a awm reng a, a baptist thin a. Johana pawhin Ainawnah Salim khaw kiangah a baptist bawk a, chutah chuan tui a tam avangin Tin, mi an lo kal a, baptisma an chang hlawm a. Chutih lai chuan Johana chu tan inah an la khung si lo va. Tin, Johana zirtirte leh Juda pakhat silfai thu-ah an lo inhnial a. Tin, Johana hnenah an lo kal a, a hnenah, Rabbi, Jordan rala i hnena awm, a thu mi i hriattir khan ngai teh. Kha mi khan mi a baptis a, mi zawng zawnga hnenah an lo kal a ni, a ti, an ti a. Johanan a chhang a, Mihringin engmah an nei thei lo, vana mi pek a nih loh chuan kei Krista ka ni lo ve, a hma mi tirh ka ni, ka tih kha. Nangni ngei mi hriatpuitu in ni. Mo neitu chu a pasal chu a ni. Nimahsela, mo neitu thian, a thu lo ngai chang rengtu chu mo neitu aw a hriat chuan a lawm em em thin. Hei ka lawmna a thleng ta a nih hi. Ani chu tlatlum tur a ni, kei erawh chu lang tur ka ni. Van atanga lo chhuk chu chung lam atanga lo kal chu mi zawng zawng aia chung nung ber a ni. Lei apiang chu lei ami a ni a, Lei thu a sawi thin. Van atanga lo kal chu mi zawng zawng aia chungnung ber a ni. A hmuh leh a hriat apiang a hriattir thin a ni. Tuman a thu hriattir an awih lo. A thu hriattir awih chuanin awih chuanin Pathian chu mi dik tak a ni tiin a hming nemin a ziak. Pathian tirh chuan Pathian thu a sawi thin. Ani chuan teh kherin thlarau a pe si lo. Pa in fapa hmangaih a, a kutah engkim a pe tawh. Tu pawh fapa ring apiangin chatuana nunna an nei tawh. Nimahsela, tu pawh fapa thu awih lo apiangin nunna an nei lo vang a, Pathian thinur an chungah a awm reng zawk a ni, a ti a. Bunglina, Isua leh Samari hmeichhia. Tin, Isua'n Johana aiin zirtir tam zawk a siam leh a, Baptist thu Farisai ten an hria tih Lalpa chuan a hriat ve leh. Nimahsela, Isua meuh chuan a baptist lo, a zirtir ten an baptist rawk thin. Judai ram chu a kalsan a, Galili ramah a kir leh ta a. Tichuan, Samari ram a kal tlang tur a ni. Chutichuan, Samari ram khaw pakhat Sukar an tih chu a lo thleng a. Jakoba'n a fa Josefa hnena hmun a pek kiang kha. Jakoba tui chhun chhuah pawh kha chutah chuan a awm. Chutichuan Isua chu a kal a kal hah avangin tui chhun chhuah sirah chuan a thu chawt a, chawfak hun lai a ni a. Tin, Samari hmeichhe pakhat tui chawiin a lo kal a, Isua'n a hnenah, In tur mi pe rawh, a ti a. A zirtirte lah chu ei tur leiin khua an kal tawh si a. Chutichuan Samari hmeichhia chuan a hnenah, Nang Juda mi i ni a, kei Samari hmeichhia ka ni si a, engtizia nge ka hnena intur mi dil a ti a? Juda ten Samari mite chu engah mah an hmang ngai si lo. Tin, Isua'n a chhang a, a hnenah, Pathian thil pek leh intur mi pe rawh, i hnena titu hi hria la chu, nangin a hnenah i dil zawk tur a ni a. Tin, anin tuinung a pe tawh tur che a ni, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, khaina engmah i nei si lo va, tui chhun chhuah a thuk vei nen, khawi ata nge tuinung chu i hmuh? Kan pu Jakopa aiin i ropui zawk em ni? Ani chuan he tui chhun chhuah hi min pe a, amah pawhin a in a, a fapa te, a rante nen, a ti a. Tin Isua'n a chhang a, a hnenah, Tu pawh he tuiin apiang an tui ha leh ang, tu pawh an hnena ka pek tur tuiin apiang erawh chu kumkhuaiin an tui ha lo vang, keiin an hnena tui ka pek tur chu an kawchhungah tui hna a lo awm ang a, chatuana nunna thlengin a chik chho vang, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu, chu tui chu mi pe rawh, ka tui hah loh nan leh heng thleng thlenga tui chawi tura ka lo kal thin loh nan, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, I pasal va ko la, hetah lo haw leh ang che, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Pasal ka nei hleinem, a ti a, a chhang a. Isuan a hnenah, Pasal ka nei hleinem i tih hi i ti dik e, pasal panga i nei tawh, tuna mi i neih hi i pasal a ni lo reng a ni, he thu hi i ti dik e, a ti a. Hmeichhia chuan a hnenah, Ka pu zawl nei i ni tih ka hre ta. Keini thlahtute chuan he tlangah hian Pathian chibai an buk thin. Nimahsela, nangni zawngin mihring Pathian chibai an bukna tur hmun chu Jerusalem khuaah a awm in ti thin, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Hmeichhia, ka thu awi rawh. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chibai inbuk hun a thleng dawn ta. Nangnin in hriat loh chibai inbuk thin. Keini zawngin kan hriata chu chibai kan buk thin. Chhanhimna Judate hnena ta a lo chhuak dawn si a. Chutichuan a hun a thleng dawn ta. Tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Messia, Krista an tih chu a lo kal dawn tih ka hria. Ani chu a lo kal hunah engkim min la hrilh ang, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Keimah a betu che hi amah chu ka ni asin, a ti a. Tin, chutih lai chuan a zirtirte chu an lo kal a, hmeichhia a bia chu mak an ti hle a. Nimahsela, tuman eng nge i zawn? Engati nge hmeichhia i biak pawh an ti lo. Tin, hmeichhia chuan a tui bel a kalsan a, khua a kal a, mite hnenah, Ka thil tih apiang mi hrilh zeltu mi pakhat a awm a, lo kal lula en teh u, Krista a ni thei awm em? a ti a. Tin, anni chu khua ta chu an lo chhuak a, a hnen lam an pan ta a. Chu mi hlan chuan zirtirte chuan a hnenah, Rabbi, ei rawh, an ti chiam a. Nimahsela, ani chuan an hnenah, Chaw inhriat loh ei tur ka nei e, a ti a. Tin, zirtirte chu an inbia a. A ei a ei tur miin an rawn ken sak em ni chu le? an ti a. Tin, Isua'n an hnenah a sawi a, Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni. Nangnin buh sengna tur thla li a la awm in ti lawm ni? Ngai rawh u, ka hrilh a che u, dak ulang lo te en rawh u, tuna pangin seng turin a eng a ni. A attuin hlawh a hmu thin a, chatuana nun thlenga awm turin rah a seng thin. A tuhtu leh a attu an lawm dun theih nan pakhatin a tuh thin a, midangin a at thin tih thu hi chu mi ah chuan a dik hle a ni. In thawhrim loh at turin ka tirh che u kha, midangin an thawk a, nangnin an thawh sa chu in chhunzawm a ni, a ti a. Tin, hmeichhia chuan ka thil tih apiang mi hrilh zel tia a hriattir thu avang khan chu mikhua awm Samari mi tam takin Isua an ring ta a. Chutichuan Samari mite chu Isua hnenah an lo kal a, an hnena awmah an ngen chiam a, tichuan chutah chuan ni hnih a cham a. Tin, midang tam takin ama thu avangin an ring ve ta a. Tin, anni chuan hmeichhe hnenah chuan, Tunah zet chuan i thusawi avanga ring kan ni ta lo, Keimahni ngeiin a thu kan hria a, he mi hi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta, an ti a. Upa pakhat fa tih dam. Ni hnih hnuah chuta tang chuan a chhuak a, Galili ramah a kal ta a. Isua ngeiin zawlnei chu ama khaw lamah chuan chawimawiin a awm ngai lo tih a hriattir si thin a. Chutichuan Galili ram a lo thlenin Galili rama miten an lo lawm a. Jerusalem khua kut laia a thil tih zawng zawng an hmuh avang khan anni pawh chu kutnaah chuan an kal ve si a. Tin, Galili rama Kana khua tui uaina chantirna kha a lo thleng leh a. Tin, upa tu emaw a awm a, a fapa Kepernaum khua a dam lo va. Tin, Isua chu Judai ram ata Galili ramah a lo kal tih a hriat ve leh a hnenah a han kal a, a fapa zuk tidam turin a ngen chiam a, a thi lek lek si a. Tin, Isuan a hnenah, Chhinchhiahna te leh thil mak te in hmuh loh chuan in ring tawp lo vang, a ti a. Tin, upa chuan a hnenah, Ka pu, ka fa thih hmain lo chhuk ta che, a ti a. Tin, Isuan a hnenah, Haw leh ta mai rawh, i fapa chu a dam tawh e, a ti a. Tin, chu mi chuan Isuan a hnenah, A hnena thu a sawi chu a ring a, a kal ta a. Tin a kal chhuk lai mekin a bawihten an lo hmuak a, I fapa chu a dam ta an lo ti a. Tin, ani chuan an hnenah a dam tirh lai a zawt a. Tin, anni chuan a hnenah niminah ni her chauhin a khawsik a reh ta a ni, an ti a. Chutichuan a pa chuan Isuan a hnenah I fapa chu a dam tawh e a tih lai tak a ni tih a hre ta a. Tin, amah leh a chhungten an zaiin an ring ta a. Chu chu Isua'n a chhinchhiahna tih vawi hnihna a ni. Judai ram ata Galili rama a lo kalin Bungana, Bethesda dil a dam lo tih dam. Chung thil hnuah chuan Judate kut pakhat a awm a, Isua chu Jerusalem khuaah a han kal a. Tin, Jerusalem-ah chuan Beram kawngkhar kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bethesda an ti. A hulhliap panga a nei nghe nghe a, chungah chuan damlo te, mitdel te, kebai te, zeng te tam tak an mu hlawm a. Tin, chutah chuan kum 30 leh kum riatna mi tu emaw a awm a. Tin, Isua'n a mu chu a hmu a, chutiang chuan rei tak a awm tawh tih a hria a. A hnenah, Tihdam i duh em? a ti a. Tin, damlo chuan, Ka pu, tui a phone-in dila mi dahtu ka nei lo va, ka kal chhungin midangin mi pen thlak khalh thin, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a hnenah, Tho la, i awng phah la la, Keiin kal tawh rawh, a ti a. Tin thawk leh khatan chu mi chu a dam ta nghal a, a awng phah chu a la a, a kal ta a. Chu mi ni chu chawlhni a ni a. Chutichuan Juda ten a dam ta hnenah chuan, Chawlhni a nih hi, i awng phah ila ka thiang lo ve, an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Mi ti damtu ngeiin ka hnenah, I awng phah la la, keiin kal tawh rawh, mi ti a ni, a ti a, a chhang a. Tin anni chuan a hnenah, I awng phah la la, keiin kal tawh rawh, i hnena titu chu tu nge ni? an ti a, an zawt a. Nimahsela, Adama chuan tu nge a nih a hre lo va. Chutah chuan mipui an awm avangin Isua chu a kal bo ta si a. Nakinah chuan Isua, ani chu Pathian biakinah a hmu a, a hnenah, Ngai rawh, i dam tak hi, thil tisual leh tawh suh, chuti lo chuan thil tha lo lehzual i chungah a lo awm dang e, a ti a. Tin, chu mi chu a va kal a, Juda te hnenah chuan A tidamtu chu Isua a ni tih a hrilh a. Chutichuan, chawlhnia chung thilte chu a tih avangin Juda-ten Isua an ti duh dah ta a. Nimahsela, Isua'n anni chu a bia a, an hnenah, Ka Pa-in tun thleng pawhin hna a thawk reng a, kei pawhin ka thawk ve a ni, a ti a. Chutichuan, Juda-ten tihhlum an tum lehzual a, chawlhni a bawhchhiat avang chauh pawh a ni lo va, Pathian ama Pa a vuah a, Pathian tluka a insiam avang pawhin a ni. Fapa thuneihna. Tin Isua'n an hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Fapa in mahniin engmah a ti thei lo, Pa thil tih a hmuh chauh lo chu thil a tih ang apiang chu Fapa pawhin a ti ve thin. Pa in Fapa hmangaih a, a thil tih apiang a hnenah a entir thin. Heng aia thil tih ropui zawk hi a hnenah a la entir ang, mak in ti atan. Pa in mithi te kai tho va, a ti nung thin angin Fapa pawhin a duh apiang a ti nung thin. Pa in tuma thu a rel sak ngai lo, thu zawng zawng Fapa a rel tir ta zawk. Mi zawng zawngin Pa an zah angin Fapa pawh an zahna turin, tu pawh Fapa zah lo chu Pa a tirtu pawh chu zah lo a ni. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a cheu. Tu pawh ka thu hria, mi tirtu ring chuan chatuana nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lova, thihna ta a chhuak a, nunna a lut ta zawk a ni. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a cheu. A hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chutih hunah chuan mithi ten Pathian Fapa aw an hria ang a, a hria apiang an nung ang. Pa in mahni a nun a nei ang bawkin Fapa pawh mahni a nun neiin a siam. Tin, mihring fapa a nih avangin a hnenah rorel rorel tur thu a pe. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. Isua thu hretute, Keimahin engmah ka ti thei lo, benga ka hriat ang zelin ro ka rel thin. Ka rorel chu dik tak a ni. Keima thu thuin awm ka tum lo va, mi tirtu thu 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 zawka awm ka tum thin avangin mahni chanchin hriattir ila ka thu hriattir a dik lo vang. Ka chanchin hriattirtu chu midang a ni. Ani chuan ka chanchin a hriattir chu a dik tih ka hria. Nangnin Johana hnenah mi intir a, tin, ani chuan thu tak chanchin a lo hriattir kha. Thu hriattir ka pawm erawh chu mihring thu a ni lo. Nimahsela, in damna turin heng thu hi ka sawi a nih hi. Chu Johana chu khawn var alh tak leh eng tak chu a ni. A engah chuan hlim rih in duh kha. Nimahsela, hriattirna ka neih hi Johana hriattirna thu ai khan a ropui zawk a ni. Pa in thil tih zawh tura mi pek, ka thil tih ngei hian Pa in mi tir tih ka chanchin a hriattir a ni. Pa mi tirtu pawh chuan ka chanchin a hriattir tawh. Nangnin engtikah mah a aw in hre ngai lo va, a hmel pawh in hmu ngai hek lo, a thu pawh in rilruah in pai reng lo. A tira hi in rin loh avangin Pathian lehkha in chhiar ngun thin. A chhungah chatuana nunna awma inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni si a. Nimahsela, nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. Mihring chawimawina ka zawng lo. Nimahsela, nangni ka hria che u. Pathian hmangaihna in rilruah in nei lo ve. Ka pa hmingin ka lo kal a. Ka lo kal a nih hi, nangnin mi lawm si lo. Midang mahni hmingin lo kal sela, ani chu in lawm ang. Nangni in chawimawi tawn lawm te lawm teh u. Engtin nge in rin thei ang? Pathian tak chauva chhuak chawimawina chu in zawng si lo. Keiin Pa hnena ka hek che u ring suh u, nangmahni hektu.